Technical khawvelah kan lo lawm leh vek a che u. Tun tumah chuan kum 2017 a tih chhuah Korean Romance, Sweet Revenge kan thlir ho leh dawn a ni. Ku hi chu middle school atanga a graduate hnuah high school a rap chho tan ve dawn a, hmeichhe na ran ve mai niin a hmel tha lova, school a a grade te pawh a tha vak ngai lem lo. Chuvangin a nu pawhin a u Ku Jun-a tlangval fing leh hmel tha tak nen chuan a tehkhin reng thin. Ku hi chuan bialpa a nei ve a, a hming chu Jungwoo niin a first love a ni nghe nghe. Nimahsela an school kalna a in an tak loh avangin an inkar pawh a inhla tial tial. Ku hi chhungte chuan fried chicken restaurant an nei a, chuta an customer hlun em em mai chu idol boy group ami Cha Eunwoo-a a ni a, Ku Juna best friend a ni bawk. A tuk chu Ku hi i high school zirlai a nihna anga a ni hmasa ber a ni a, nimahsela school a thlen hma hovin vanduaina a tawk der tawh. A high school uniform chu hak theihnghilhin a middle school uniform zawk a lo ha a, hmanhmawh takin a tlan haw leh nghal. Chu chauh chu a ni lo, bus a a luh hnuah bus fare a lo nei daih lova, a school uniform ha mipa Chu bus a chuang ve chuan a pek sak a ngaih phah. School a thlen hnuah pawh a vanduaina chu a la tawp mai lo. Ku hi chu Gayuni, a middle school classmate engah mah ngai lo tu nen bawk chuan an in classmate leh hi a lo ni. Gayuni chu a hmelthain a lar hle a, Ku hi chu a hmusit in a enhniam thei hle. Tichuan Ku hi chu Dog hi Boy group Astro fan leh Cha Eunwoo-a duh em em tu nen chuan an inhmelhriat a, chutah Dog Hee-in Cha Eunwoo-a chu Ko Hee te chicken restaurant-ah a chawl fo thin tih a hriat rualin Ko Hee chu a thian tha berah a ngai nghal hmak. Rei vak lova class-ah chuan mipa hmel tha tak mai Ji Hoon-a a rawn lut a, Zirlai dangte chuan an ngaihsan hmel hle a, nimahsela Kohin Jihuna chu zinga bus an chuanna a chuan man pek saktu kha a ni tih a hre nghal. School an ban hnu chuan Gayunin class tifai tur a ni anga a tih tur tihsak turin Kohi chu a ngen a, chu a ngenna chu Kohiin hnial a hreh avangin a lo rem tihsak. Zanah chuan Jungwoo-a biak tumin a call a, mahse Jungwoo-a chuan call chu a la duh lova, a message tangial pawh en lovin a profile picture te chu a thlak zui a, chu chuan Ko Hee ngaih chu a ti tha lo hle. A tukah chuan Ko Hee-in Dog Hee chu a bialpa enthlak sak turin a ngen a, a aiah Cha Eunwoo-a autograph a pek tur thu a tiam a, chu veleh rang takin Ko Hee ngenna chu a pawm nghal. Ni engemaw zat a liam hnuah Jungwoo-a nen chuan an inhmu hlawl mai a, mahse rinhlelh ang ngeiin midang a lo kawpsan. A bialnu thar bulah chuan Ko Hee chu amah zui rutu a nih thu te sawiin a diriam vel a, chutih laiin Ko Hee thinlung erawh chema vi ang maiin a na a, chah bak tih theih a nei lo. Thil thleng chu hla deuh tak atang Ji-hoon-a'n a lo hmu reng a, Ko Hee chu a khawngaih hmel hle. A bialpan a ban hnuah Ko Hee chu a thinrimin eng thil mah tih chakna a nei lo. Mahse chutianga rilru na taka a awm lai chuan a phone-ah revenge note chungchang message danglam tak hi a dawng a, chu chu smartphone app niin chu app-a hming inziak apiang te laka phuba lakna tur a ni. A laka Jungwoo-a thil tih a a nat em avang leh a lo hman tangkai rik ngawt avangin chu app-ah chuan Jungwoo-a hming chu a ziak a. Chutih rual chuan Jungwoo-a pawhin message danglam tak tu emaw phuba lakna a an bitum a nih thu a dawng ve nghal. Chumi hnu lawk atang chuan thil zahthlak tam tak a tawng tan a, a che zawngin social media-ah a lar phah hle. Zanah chuan Kohi-in message mak tak a phuba lakna tih hlawhtlin a nih thu a dawng ve leh nghal a. Chu revenge note chuan Jungwoo-a laka a phuba a lo laksak tak tak tih a hmuh chuan mak a ti hle. Chu application siam chhuaktu chu tu pawh ni se, Kohi-i nun dan leh a chungchang a hrechiang viau a ni. Ni rei vak lo hnuah Kohi pa chu zirlai awm tha duh lo, zombies intiho te nen an intibuai a. Bakah midang an tibuai lai hmu a, security officer te hnena a report avangin Ku Hee pa chu an sawi sa a ni. Chung zombies inti te chu school ah chuan senior an nih avangin Ku Hee chu an tih duhdahna tuartu a ni nghal thuai a. Lehlamah Ji-hoon-a'n Gu-hee chu chung zirlai sual ho tih duhdahna lak atang chuan chhan a tum a. Mahse Gu-hee chuan amah avanga Ji-hoon a tawrh chu a duh loh avangin lo inrawlh lo turin a hrilh. Nimahsela, nitin mai chung zombies inti te tih duhdahna tuara an chhungkaw restaurant thleng a tlak chhia tur thua vova thu dik lo an theh darh thin avangin Gu-hee pawhin a tuar thei tawh bik lova. An hming chu Revenge Note ah chuan ziakin an chhungkaw tawrh ang zawng zawng an lo tawrh ve a beisei a ni. Chu veleh Zombies leader chuan phone ah message mak tak phuba lakna a bitum an nih thu a dawng nghal. Chumi hnuah vanduaina chi hrang hrangin umzuiin an thil sual tih thin zawng zawng avangin man an tawk a. Park-a Guhi pa kutthlaktu leh an restaurant chungchanga thu dik lo thehdarhtu pawh anmahni ngei an nih thu an pawm nghal. Chung thil thleng zawhah chuan an dinhmun pawhin hma a sawn chho ve leh zel a, a chhan chu Yunuan Guhi te chhungkaw restaurant chu a social media account hrang hrang atanga promote thin avang leh Jihunan Guhi chu zirlai sual ho lak atanga a chhan reng thin vang a ni. Vawi tam tak Jihunan a tanpui tawh avangin Kohiin a chunga Jihun a ngil neih leh that em em na chhan te chu a ngaihtuah thin a. Hun a liam deuh hnuah phei chuan Jihuna hnaia a awm apiangin a lungphu a rang thin a. Jihuna chu a lo duh reng tawh a niin a lang a. Nimahsela Jihuna chu school-ah a lar em avangin a rilru put dan chu thup bo a tum ta zawk. Nikhat chu a classmate Gary-i an zirtirtu pakhat Mister Lee-a'n a duh lo chung a zar buai lai hi a hmu a. Mahse, Kohi chuan Yerin-in a aia nasa a a tawrh phah hlauh avangin thil thleng chu school emaw police te hnena report a ngam lo va, a chhan chu thuneitu lamin Mister Lee-a an ṭan zawk dawn tih a hria. Chumi a nih avang chuan mi zawng zawngin Yeri chu Mister Lee-a thlemtu zawk a nih thu an sawi huai huai lai pawhin Kohi chuan a ṭan tlat thung a. Mister Lee-a thil tih tenawm tak chu pholang turin ruahmanna a siam ta a. Tichuan, Doggy puihnain a thil tih tenawm tak chu hailanin a awm a, school aṭang an ban zui nghal. Chumi hnu atang chuan Gary nun chu a hahdamin a hlim a, tin mi zawng zawngin a chungchang a chhe zawnga an sawi luai luai lai pawha a tan tlat avangin Kohi chu lawmthu a hrilh. Lehlamah Yunu-a leh a agency te chuan internet-ah Yunu-a'n hmeichhia a kuah lai thlalak a darh avangin harsatna an tawk mek a, mite sawi zui hlawh ber a nih bakah zawhna tam tak an dawng a. An group thlengin tawrh phahin hun eng emaw chen chu an chawlh lei lawk a ngaih phah. Chu thlalaka a hmeichhia chu amah a ni tih a inhriat avangin Kohi chu Yunu-a lakah chuan a inthiam lo hle a, puih ngei a duh. Chutih laiin Yunu-a fan ruh kawl lutuk dawk hi pawh chu ngaih bo mai a tum lo. Yunu-a chu social media-a mite sawi ang a nih loh zia fiah nan a tih theih engkim a ti a. Chayunua leh Astro tana a thawhrimna leh inhlanna avang chuan Yunua chanchin dik lo theh darhtu ten an kidnap hial a. Mahse, vanneihthlak takin Ji-hoon-a leh a best friend Kang Min-a ten a hun takah Dok-hee chu chhan hmanin kidnap-tu leh a thurualpui te chu an man ta vek a ni. Chu thil thlen hnu chuan Dok-hee-in Astro leh Cha Eun-woo te chu backstage lamah hmuhna hun tha a nei a. Chu chu Dok-hee-in Eun-woo a puihna avanga a lawmzia lantir nan Ko-hee-in a ruahman sak a ni. Nikhat chu Ko-hee-in class-a a homework a theihnghilh avangin tlai takah school-ah a let leh a. Classroom a lut dawn chiah tih a class-a Ga-yoon-i leh zirlai dang pakhat lo awm dun a hmuh chuan a thawng hle. Classroom chu a thim em avangin a mipa hmel chu a hmu thei lo va, nimahsela a pheikhawk bun erawh a chhinchhiah. A tukah chuan Gayuni chu a thlalak mawi hnai lo tak social media-a a darh chiam avangin sawi a hlawh hle a. Gayuni an school-a lar tak ni thin kha chawp leh chelhin an ensan nghal a. Senior zawk a hmaa Gayuni kawm thin te pawhin a taksa leh rilru lam thlengin an tihna chak a. Chuvangin school pawh kal lovin inah a inkalh khum ta reng a ni. Gayunin Kohi chu ti duh dahin en hniam fo thin mah se, Kohi chuan Gahi chu a khawngaih a, a hma zana class-a a tawmpui pa kha a thlalak upload tu a ni a rin thu Gayuni a hrilh a. Chutiang taka Gayuni tih hmingchhia tumtu chu zawn chhuah a phuba laksak a tum ruh hle. Hun rei pawh a liam hmain Kohi-in zirlai pakhat a pheikhawk bun atanga a chhinchhiah chu a hmu a, tin chu pa chauh chu an school-a chung pheikhawk man to buntu awm chhun a lo ni kher kher bawk. Chu tlangval hming chu Arjun a ni a, Parliament member zahawm tak fapa a ni. Kohi-in revenge note-a a hming a chhut luh hnu lawkah Gayuni chunga a thil tih avanga hremna chu a chungah a thleng ta zel a. Chutih laiin Gayuni chu ama tawkin Kohi chungah a lawm hle. A chhan chu mi zawng zawngin an kiansan lai pawhin Kohi chauh chu a lam tang awm chhun a ni. Chumi hnu chuan Gayuni pawh school ah a let leh tawh a, tin Kohi leh Doghi chu a thlalak mawi lo tak social media atanga delete vek tu te an nih avangin an chungah a lawm hle. Thian inkawm ngeih tak an ni tih tur chu ni lo mah se Kohi leh Gayuni te inkar chu a tha chho zel a, chutih laiin Jihuna nen pawh an inpawh sawt hle. A nihna takah chuan Jihuna chu Kohi lakah a inhawng tial tial a, tin Kohi a ngaihsak em em na chuan zirlai hmeichhe dangte thik rawn a nih tir hial a, Kohi chu an hmusitin na tak takin an tawng khum thin. Nimahsela, Kohi chuan ngawi rengin a tuar tawh bik lo. Ding chhuakin Jihuna chu a duhthu huaisen takin a sawi chhuak a, a rilru takah erawh a hmelchhia tih a inhriat avangin Jihunan engah mah a ngaih a inring lo thung. Nimahsela, Jihunan Kohi chu va pan hnaiin ani pawhin a duh thu a hrilh a, chumi ni atang chuan an chhuak dun ta a ni. An chhuah dun hmasak ber ni chuan Jihunan Kohi chu hmun nuam tak takah hruaiin thil hlimawm tak tak a tihpui a. Tlereuh zawrhna dawr kawt an thlen chuan star shape thi chuan Kohi mit chu a la ta hle a, a nalh viau nain a to hle. Chutah Kohi chuan Jihoon-a'n nuam lo a tih hlauh avangin thi chu a duh zawng a nih loh thu sawiin a kalsawn pui daih a. Chumi hnuah Jihoon-a chu Cha Eun-woo-a photoshoot lo nei mek nen chuan a inhmelhriat tir. Tichuan Cha Eun-woo-a nghah pah a an titi laiin Chu hmuna thawk hmeichhe pakhatin Ji-hoon-a chu photoshoot an neihna a model atan a sawm a. A tirah chuan Ji-hoon-a'n a lo hnial a, mahse model an indaih loh avang leh pawisa tam tham tak a offer avangin a remti a. Yunua ang em em a hmeltha chu ni lo mahse a hmel chu mi tam tak hip thei tur khawpin a tha hrim hrim. Photoshoot an neih zawh chuan Ji-hoon-a chu a lar zualin hmeichhe ho duh rawn a ni nghal thuai a. School dang hmeichhe tam tak te chu Ji-hoon-a hmu tur ringawtin an school gate ah an lo ding khat vek thin a. An school a senior hmeichhe lar ber zinga mi Yu-rai pawhin Ji-hoon-a chu lo duh vein chhuahpuia a sawm. Yura i chu hmeltha in hausa hle mah se, Jihuna'n tlang takin a hnar a, hmeltha a tih loh thu leh a nungchang chu tha lo a tih thu a hrilh. Yura i chuan Jihuna hnawlna chu a pawm zam thei lo va, Jihuna chu ti hmingchhia a, a larna te tichhe turin dawt hmangin a tal awh tir a, zel hial a tan phah tep a. A buaina tawh zawng zawnga bul tumtu chu Yurai a ni tih a hriat avangin Kohi chuan Yurai chu Jihun-a tibuai tawh lo turin a hrilh a. Mahse, Yurai erawhin Kohi chu Jihun-a then turin a lo hrilh let zawk. Chutah a thinrim lutuk chuan Yurai laka revenge note chu hman a tum ta a, mahse, a phone chu Yuraiin a tihchhiat sak. Kaw hi i tih duh dah chu duh tawk mai lovin an chhungkaw chicken restaurant chu a sawi chhiat sak a, zah pah lo tak tak a tawng khumin an nu te hial an inrawl a ngaih phah. Nimahsela, revenge note puihna tel hauh lovin dog hi Kangmina leh midang tam tak Yura i te chhungkaw laka lungawi lohna nei te puihna in Kaw hi leh Ji Hoon-a te chuan an buaina zawng zawng te chu an ching fel thei a ni. Kohi birthday ah chuan Jihoon-a'n an in date hmasak ber tuma an hmuh arsi lem inkhai thi ngei kha Kohi a present a, chutah Jihoon-a'n Kohi hnenah chuan model ni tura offer a pawmna chhan ber pawh a birthday ah present tur thi a leisak duh vang a nih thu a sawi a, Jihoon-a'n a ngaihsak em avangin Kohi chu a present dawnah chuan a lawm zual hle. Harsatna tam tak revenge note puihna tel lova a chin fel hnuah Kuhi-in a phone atang app chu a delete a. Chu ape siam chhuak a, mi tha lo te chunga phuba laksaktu chu tu pawh lo ni se lawmthu a hrilh a. Midang pawhin chu Revenge Note ape chu sual nana hmang lova a tha zawnga an lo hman ve a beisei takzet a ni. He drama Sweet Revenge atanga kan zir chhuah chu phuba lak hi a tha lovin infuihna chi tak pawh a ni lo maithei. Nimahsela, miin kan natna tura tha lo taka kan chungah thil an ti a nih chuan kan lo invengin kan tan kan ding chhuak ve tur a ni a. A suaksual zawnga phuba lak a that loh rualin an thil tih a that loh zia kan hmuh tir ve hlak erawh a pawi lo. A chhan chu nunna hi a hlu a, kan hlimna miten min tihchhiat sak laia an thil tih tha lo te palzut mai hi tu tan pawh chhiatna nasa zawk thlen theitu a ni tlat a ni.